an lai hian Malaysia lel ram an ti a hian lel fapa pakhat Marco an ti hi a chenga lel fapa Marco hi tlangwal mel thatak ni in a thuam in belte hi a in me thei hle a ma se midangte ang thavin chaklo na lai anei ve thau mai thilthui taka thlir thiam lovin tuthluk na mol mang tak tak asiam zung zung thina a thovengin hanvei em hi anei lovani kumsom ni pakhat alo tlin chuan apa in ama muturin akawa apa bul awa thlen chuan apa chuan ka fapa tuna chuan kumsom ni pakhat ilo tling ve tareng mai kan thenom lalram te chanchin ngai ven le zir chiang tura ikal chwa a hun to in ka sia ani atia Marco a chuan kan thenom lalram te mo alo ti huwa lal chuan o ni e kan lalram ral muan na hi kan ram thenom te kuta thui tak a in ngat tlatani chu wangin sai ngau khopui omna lalram so watlola engkim uluk takin wazir chiang angche atia chutia khopui nuam lutuk apa in tlo tura anti chuan Marco a chu alom hle a apa hne na chuan chol kawamang don ti na animo awan nuam don tak em atia apa chuan ateulo lutuk chol mangin ikal don lo sai ngau khopuya chuan mi pa ngai angin ilu tanga tu man ini na an she tur ani lo khonbol upa dana fapa seman akal puyang che atia lal fapa Marco a chuan avan lom le zel em sema chu ka thian thabera lom sema ne na thilti ruk chu ka van chak to tak ti in apa chu zaizirin an fiam zuya thoveng zetin a chuak ngala lal chuan a fapa kal chuak tur chu thlir rengin an thohaka kalal thuthleng ro chun tu tur ani si a avan la puitling lo te reng em engtika nge a har chhoanga katan in ngana tlak ani theyang atia atu kalo thlen chuan lal fapa Marco le a chian pa semate chu sai ngau khopui lampanin an chuak ta a sakor chunga chuangin ni tam tak ram hnoi cha tak taka te kalin khopui tam tak an paltlanga luilian tak tak te dai kain atopa chuan ram hnoi cha tak sai ngau khopui ram walchin an thleng hlol mai chulai mun an thlen chuan lal fapa Marco a chuan kawan chau tak em reilo te chol zok ka du ani atia semapon a tha lom thian pa hei an ram chin kan thleng to thawa reilo te chung ha chola inti har te chu apoi em lawang kan ma a luya son kalin tui lowa choila kein eitur kaloba chai ve thunga nge atia lal fapa Marco a chuan alu lo bungat ngatin tui choi turin akal ngala luya wa thlen chuan atui chu leya da in tui in masak phot tumin an kun hniama chutia akun hniam lai tak chuan lui tuya chuan nula mel thatak thla hi alo langtlat mai mel tha ati ema wangin soimai turpo ashelo reivak lawa chuan tunge ini ati chuak thei shama heti lai hian a thian pa sema chuan puan pha in an eitur chu alo siam ve mek boka Marco chu a reitak em wangin angai a thalo hle a kong abawani a ring hialani avan reitak em kan eitur te hi a diamond vek don kong abawa mon le o ti in a thian pa chu angai to hle a chuti lai tak chuan lal fapa Marco a mang ang taka a auri a shethuta rang taka thauwatin a oshiat na lama chuan atlana luibul awa thlen chuan a thian pa Marco a ni khoshelawa lo len reng chu a muta a tui chu thal sok sokin lal fapa mai chu ati huwa Marco a po aron harzui ve mai boka Marco a chuan alu thingin aron thu chuak hluaya abula thian pa mang an mel taka lo thu chu makti davin a ena ngatinge enge thleng khonge khan dula mel thatak kha akal botak ati a sema chuan tumo ti in a champa chu a zot leta Marco a chuan a thil mu te chu kimchang takin sema ashila tuya khan a thla ka mu ani khoituma ka ban ka phar chwa vele urap thlak le tri bai omzet ka benga hian aron ri a
doi thiam treri ang mai ani arap thak lutuk atia a champa sema chuan Marco thu soi chu uluk takin angai thla a thil omdan a she thiam ta Marco ne na chuan an lo soi fo thin hi adik alo ni hi atia Marco a chuan eng modika eng thu nge I soi tak alo ti ha a sema chuan champa nang hi thanbik ini in ka sia atile a Marco a chuan a she thiam lo kher mai thanbik a engatan atia sema chuan sai ngau khopui lal fanu gulai zeri hi doi thiamin aman ni in an soi thina doi thiam chu lal fanu ang chia chia in siam danglamin lal ina akhosata a ma se tu ma in doi thiamin lal fanu aman lai an hmu lo awangin lal fanu dik tak ani lo ti an fia theilawa lal fanu gulai zeri mel ang chia chia pu in atong dan le akhosak dana po sha chan thei ani lo Fairy le doi thiam tak tak te pon an she sang lavani atia Marco a chuan a champa chu lo pot chatin ani chuan I thil soi chu thon thu mol mang tak ani chu lal fanu tak tak ni lo se chu an she chhuak tai to ang alo tia sema chuan ingai dan chia chu lal nu le lal pa te ngai dan ani ve thau chu wangin engma thleng lo ang main an khosa chun zoma kumte an vei chuan mi puite pon lal fanu chanchin engma an soi ngai talo reilo te a an thei hnil zota ma se ti in athu soi lai chu an chol data Marco a chuan ma se enge han soi fat fat te atia sema chuan voina ichunga thil thleng te hian engkim ati danglam vekani atile a sema chuan lal fapa Marco a chu a thon thu shiat danglam tak mai chu an shil zar zara an soi zel dana phei chuan lal fapa mi pa ngai anga in thuam hi sai ngau khopuya aron kalanga ama mi che in lal fanu chu muthein midang tu ma in an mu ve theilo abeng che in doi thiam orol rap omzet a she thei bokang chu lal fapa nge chuan sai ngau khopui lal fanu chu a chan chuak don ani chung thu te Marco an sha chuan makhi ati em ema semane na chuan ithil soite hi adik ani ngai chuan lal nu le lal pa te hne na thilom dan rang taka kan shil fatangai ni atia sema chuan lal fapa ni love man mo taka che rum rum chi ani lo uluk taka kan ngai to angai ni raman na po ka nei diam to e atia ti chuan sema raman na angin khopui chunga inte takte pakhat chu an pana chu in chu nu palam deu rasheti chenna ani rasheti hi nu do am takni in sema hian adu am zia a chante sai ngau khopui lo tlo to tu te ka atanga a shat le chhonani rasheti in kong khar chu an han ki kar kara ani pon rang takin aron honga ege nita aron ti a sema chuan ramhla taka tangin ka champa nen kan ron kala in kho a hian ni ni thumvel kan cham dona khonga in min thleng theyangem lo man thatok tak kan pe ang che ti in rangka chak ipte khathi a phor chwaka reshet du ami chuan oile rangka chak ka mu lo na po areita lo lu dro a om kan eitlang don nia ati a chumini a eitur do kana a choplai chuan resheti chuan hei chau hi eitur kaneya eizo vekula zanre atan chuan lal in atangin thiltui tak tak karon honang ati a sema chuan lal in mo alo ti fata resheti chuan ni e in la sheve nange alo ti leta Marco a chuan eng chu mo kan sha tang alo ti a resheti chuan lalina ka thoka lal fanu gulai zari chha hlo bik ka ni hi nitin asam ka siam sakja thina lom chu wangin mi poimo lutuk ka ni hi ati a Marco a chuan ka she thiame lal fanu gulai zari hi khovela nula mel thaber ni in an soi thina adikem alo ti le a ma se machu lo in roi fatin an khu khar khara mi poimo tak ina kan thleng thei chu kan va van nei em pi reshet khonga in thil min ti sak theyangem ati a
Rasheti nudo am tak chuan loman thatok tak an pek le ngei ringin tereng mai in thil du chu min han hril ta che u alo ti thwai a sema chuan a ipte atangin lunglu thimoi zet hi aron la chhuaka Rasheti chu a pe a hne na chuan he thi hi khonga in lalfanu gulai zari lo peta che ipek pa in ke Malaysia lalfa pa Marco a hian nupuya nei ka du thu ilo hringhal don nia ati a chutia seman alem achang tamai chu lalfa pa Marco ngai dan ani lo hle a atum buawa an thlen in nu Rasheti ve thung chu sema thu soi a oi lo ti hriat setin anoi wara sema chuan a ipte atangin lallukhum a phor chhuak le a lallukhum a hmu ve le Rasheti chu soitur po shelavin a ang phuau mai za takin sema ma a akuna lal in lampanin thikeng chung chuan akal chhuak nga la Rasheti a chuan hu chuan Marco a chuan enge I ti tak engthil nge ti itum ti in a thian pa chu an zota sema chuan ila shemayang alo ti sam eta chuta thauhluain thilpek lalfanu ta tur kaleidona katlaidona wangin min lo ngak du su ti in a chuak ve nga la Rasheti lal in a thlen chuan lunglu thi chu lalfanu gulai zari a peta a ami khwalte thil soi zong zong po a hril chhawng vet poka lalfanu in chung thute an shat fele nui sakin Rasheti hne na chuan kirle tala naktuka an thian dunin zanria lal ina ron ei ro se an ma ni chu kalo hu ve shim shimange ati a Rasheti chu bunghat ngatin a hongta a atu kalo thlen chuan lalfanu somna angin lalfa pa Marco le a thian pa semate chu lal ina an kala sema chu lalfa pa angin a incheya lalfa pa Marco a ve thung chu mi pa ngai anga inchein bom a keng boka lalfanu bul an va thlen chuan lalfanu gulai zari chuan sema chu alo be tha in alo lom hle a anu le pa te chu an in mel shat tir zung zunga lalte nu pa po an lo hlim hle mai cho an ei lai chuan sema chuan ngai lo lama lo ngai lo ula in lal rama hian ran vul lai ka mureng reng lova mak inti ve thavem sakorbak hi a umpon ka shelo ati a lal chuan nie tiro kan fanu gulai zari hian ran hi angai na lavin ram hnuaya an turani atitlata chu wangin kan kalbo tir tavek ani kha sakorkol ala phal sham hi kan lomin vanne kan intivya vani nui hakhak chungin alo ti a sema chuan alo ni mo ma se avan boy thak ve lalfanu tana kathil pek ron ken hi han en ve ma te u ti in akutchu abenga lalfa pa Marco chu bom kengin anbula aron kal thwaya bom chu hongin zote mel thazet hi aron zong chhuak nala chu ve le lalfanu gulai zari chuan zote chu a hlau em awangin a zuang thau zoka a tre vak vaka nunglama tol that thatin zote chu in thiar filim san atuma ma se zote chuan apan hnai zela a topa chuan zote chuan lalfanu ke avasi a chu ve le lalfanu chu ron in thak danglamin doi thiam nu dik tak chu alo chhuaka lalfanu kor chu leya atla hnokani a in thak danglam lai chu abula omte chuan mak ti takin an lo en thapa sema chuan sipai te chu thu pe in he nu hi man ngal ro u zote ma a athil ti theina te hian omzia an nei lo ati a sipai te chuan doi thiam chu manin an kalbo pui nga la lal nu chuan mang ang tak hian doi thiam kan lo chen pui reng ti na animo ati a lal po chuan kan lo wa a tak em alo ti ve boka sema chuan in thiam lo lu tuk du su u a chan chu kan zinga hian Malaysia lalfa pa dik tak lalfa pa Marco a ve ani nge hi lalfanu chan chuak tura thlanbi kani ti in lalnu le lalpa te chu thil omdan a hril fe a Marco an lalfanu thla tuya a hmu thei bik dan le doi thiam orol a shat dan te chu hril vekin beiseina ala om thu a soya lal chuan beiseina chete min ron pe a kavan lom tak em ati a
Marco le semate chu lo bungat ngatin rei lo te a thleng lian pui tuya chhun kha vek hi an ron choi luta sema chuan lalfa pa Marco ne na chuan lalfa nu thla hi nangma chawin I hmu theya a thla I khoi khan doi thiam nu rol rap thlak set kha I shele dona a ori ti bai om zet kha I twar chhuak the ani chuan doi chu suit ani anga lalfa nu po kan khovela a ron let le theyang atia Marco a chuan ani le ama a luya a thla ka hmu khan ka chan chuak thei tho ti na turo ti in lo zota sema chuan thei thave ma se kan chen nga rum kha arem lavani doi tiam khan a lo shema sangei dona lalnu le lalpa hnen kan thlen mai in boina asiam ka hlavani atia Marco a chuan a champa chu chuang ti shat takin an ena sem khovela hian ifing berang ka thian ini hi ka van lom tak atia semapo alo nui varvara Marco ne na chuan ilal fanu chu va chan chuak to ro le atia Marco an thleng lian puya tui an en chuan ama a luya mu nula mel thatak thla chu a hmu le ta a lal fanu thla chu khoin thok le khata orol rap thlak zet kha a shele a lalfa pa Marco a chuan amit chingin atwar fan fana relo te a abenga ori a sha chu atop mak mai chu vele tuya tang chuan lalfa nu mel tha gulai zari chu aron chuak ta an fanu an han mule ta chu lalnu le lalpa te chu loma wangin an mit tui atla zoi zoya an fanu chu an kwa ngoi ngoya lalnu chuan semate than don chu enin in chunga kan lom hle mai ka fanu hemi te hian an chan chuak che ani ti in an thil ti zong chu an fanu chu an thi ve veka gulai zari chuan Marco chu enin anui ververa lom thu choi ngai na po ka shelo kalome ti top mai lo chu atia ti chuan lal fanu galai zari le lal fapa Marco te chu chan thataka insiamin anin ko ngai hle a anzara lal ram pani te po ama ain anin kalpo na sa zwala chen om thatak anita ani ma se fairy tales tangte angin lal fanu le lal fapa te hi anin nei zuita em chu ero kan shebik hau lo kan sha thei chun chu semakha tuna lal nita lal Marco mirin ber ani chawa an ro rel noya Malaysia lal ram chu an khomwala lal ram ro pui bera an chhuata ani atokta